Exodus bung som ni na pathian in heng thu zong zong hi a hrila keilal pai pathian ai gupta ramata boy ata roi chuak tu che ukani keima lo chu pathian dang reng reng inei tur ani lo milem siam chople thil a an pui reng reng chung lam vanami emo noi lam leyami emo le noi lama tuyami emo ita ni siam tur ani lo chung chu chi bai buk tur ani lova an rongi bol tur ani heklo keilal pai pathian hi pathian thik thuchia pa te kholo na awanga fa te hrem thin mi hotu te chu chuan thum na le chuan li na thlenga hrem thin le mi hmangaya ka thu pek te pom tu sang tam tat te chunga khongai na lan tir thin kani hi lalpai pathian ming chu ilam mai mai tur ani lo lalpa chu ana ming lam mai chu thiam lo chan tir lovin a chua don si lova cholni hi thiang lim taka ser tur ani ti hrengreng ro niruk chung ini thok tur ani a ina zong zong chu i thok tur ani ani sari ni ro chu lalpai pathian tan cholni ani e chumini chuan na reng reng i thok tur ani lo nang po in ifa pa po in ifanu po in i boy pa po in i boy nu po in i ran po in i inan namdang po in niruk chungin lalpan lele vante tui fin riat le chung om zong zong te chu asiama tin ani sari ni chuan a chol ta sia chu wangin lalpan chol ni chu mala soma ati thiang limta ani inu le ipa choi moi ro ti chon lalpa i pathianin ram apeka che hian idam reidon nia tual i that tur ani lo i wi re tur ani lo i ru tur ani lo i veng te chunga hretu tera i in siam tur ani lo i veng te chung te chu i ot tur ani lova i veng te nupui chu i ot tur ani lo aboi pa emo aboi nu emo abong pa emo asabeng tung emo i veng te ta reng reng chu engma i ot tur ani lo ti in tin mi pui zong zong te chuan khopui ri te kol phe te to torot ri te tlang khu te chu an huwa tin mi puin an han hu chuan an khura hlataka an ding ta a ti chuan mosia hna nangman kan hna hian thu sei jok te khai kan lo ngai thla ange ama ero chu pathian zongin kan hna thu soi to te su se chuti lo zong kan thi mai da ange an dia tin mosia chuan mi puite hna chuan lau su pathian in a ron fia chu ni hi in mit muwa ti bai oma a om na hi in sual lo na turin ani e atia tin mi puite chu hlataka an lading renga mosia chuan pathian om na thim cha mup kiang chu avapana chuti chuan lalpan mosia hna Israel thate hna hetiang hian va soiro nang mani nge in heiwana tanga karon biak zia cheu in hreto a pathian dang reng reng chu ka kianga chuan in ron nei turin lo tang ka ro pathian te emo rangka chak pathian te emo in tan in siam turin lo katan lei mai cham i siam turania chuta chuni beram te le isebong te chu i hal rau thil hlana te le i remna in thoi nam te i hlan thin turani muntina ka ming ka hriatirna apianga chuan i hnena ka local thinanga mal ka ron som thinang che tin lungmai cha mi siam sak ton chuan lung cherin i siam turani love i riam rei chu i man hlau zongin i tibol hlo ani don sia kamai cham lon chhona ra ka a te chuan lon po i lon chho turani love saruaka i om alan lo na turin ti in